ti chuan le referee lo ding chuaka zanina in beina kan en tur hi geng ho lal gama thunei tu thlanna ani dona dan om lova achak danom chun chu lom zok an omin emo adam chuak zok zok ani mai le inin be tran theye a han tia Damian chuan nawa tuna hian itlom thu soi hala ti chuan na tur me lovin I chuak theyang atia Alex chu zam lo na sa I khiat fu lo om tlat I den po le nek fu na tur se alian tina nia I sek po le itlu sek ani mai a han tia chu vele Damian chuan voin ni khatal khoi fu phatangai ni mo tin a thei top chuan a han pet ta pop mai Alex chuan kutina lo dang hala ma se kut chu ana deuh thok maya heu hei chu a kut thla kana hle maya ka film kho ngai ni tin ai ngai tua Damian po chuan heu ava in dang ol sam ve hei chu a zia deuh do ne tin ton tum chu be tlak ka tong ve do na ang hle mai ma se ka voi khat khik na chaw ni kho atilea chuta avoi ni nan tin a on fly kick le popa Alex chuan lo dan chi ani lo ti hriain a khup chuan a ke chu lo do sakatuma ado fu chi lo nangin an vir du nok maya ma se an hanin siam ram vele vat boka chuta Alex in ran ma chuan tin a han pet le popa Alex chuan a ke chu lo pom chata a thuai vira a ke le lam chu a phe saka chuata chuan a tluta tual mai chu vele at kha a ron ding chuak de hluaya het tin a be sei lo lutukin Damian chu atlu ma sa zoka tangta ani theilo atia a thuleya thuthleng ban chu a mek ngong maya a mu nom chodo ne chuta le Damian chu ron thobin ani theilo he tiang no pang he ka ne lo wang mo tin a ron nek phele ta fu mai a nek chu na em maya Alex tu lo in dang ve ma se a in dan na aban chu an deuh thok maya chu wangin in nek tiang chi rang ani lo tia khia a han hla deuh thuaya selin le sela chuan Alex tangro ti nan lo awa Alex chuan a ke mangna sa ti khathiam bata a nek ana boxi chu wangin in nek tiang lova a ke chu man tir zo katuma a hla deuh tada maya chutia a hla deuh tak sia chuan Damian po chuan akuta mang theilawa a ron pet le ta pop mai chu vele angala tak mai chuan fulu tuk tak mai hian a khup chuan a lo do le ta heng maya ton tum chu atumang takin atifuta Damian ke chu a deuh thok maya chuata chuan a bok tawai mai a ke chu atlia kan ni lo vek point a ul chiang khop mai a khik na lutuka Alex chuan a khup ro chang takin a lo dong heng ve bok nen a che fu lo ta viau mai le chuta at khan thota se itlom theilo kan tlom theilo alo tia sila ve thung chuan kha ne mai kan pu Alex ne tu hi chuan nom lo alo ti ve a an thla muang ta huai mai Alex chuan Damian nun na chu la khera du lova avakal naya ti khan itlom em tina vazota tlom a tu ma la ka tlom ngai lo tin nui a han tuma ma se ake nalu to ka wang chuan anui theilo anati mel chu a hai theilo wangin Alex chuan a du to pela trying ka khia ike khai mang thei to don chuang lova a han tia ma se theile theilo chuan ka tlom don chuang lo ti chung chuan Alex chu a ron thama ma se Alex chuan a ban chu aman saka a beka tak mai chuan na tak main voi thum vela nek ta sia mai an nek na ve de ubokani a ron thi ta zoi maya chu ta za chuan Damian chu abok ta le mai han tho tum omang pon alang ta lo chu ta referee chuang takin lo tlan phaya Damian mit chu han kewa chu ta a thok ta in champion chu Alex hi ni e tin a kut chu a phar chu ti ta wata ma se a ve de uduk maya an ful hai tlang aniang chu ta mi pakhat chuan a kut lo beng de thak thaka chu vele midang po chuan lo zon beng hal watin rai lo ta chung chuan mi pui au thom chu lo ri zuya hol chung chu aveta hum mai sela le sedin kha an ron chuak wata pu Alex
in ne lo kan lo hlau mana ma se nang chu tu poi ne ti kan kha chiang le ta an tia neli po kha alo kal na ya awa han lom om tak em khat tiang tak kha ni ho pui ti ka lo khat heinem ati boka Clifton chung ko member te po chu local na in amalte te in Alex chu an kon chi Biden dana lom thu an sui mol mai Justin po khan kon ku awengal chu chak khop maya ma se ani chu in sum ngai si a chan chu Alex chu an chung ko tang no chua ani to wangin wal au taka azu kuang chuan thil fel lo om theini chu da le pu jasa chu local na ya Alex kan valom tak em kan chung ko chan him tui ni hi entin nge kan rol le don che po ka khelo atia Alex chuan Stevie nena in nei dil mai te chu adu kom ma se Stevie ming sui dan phala ni ro thu an sui lok to wangin a in sum ram zo kani eng ma ngai lo ve ka thei ve to ko lom ati ta zo ka mi te chuan Clifton chung kwa nge thu nei to ni na chu an ma ni ta ni chiang ta bale an ma ni chuk zo nom lo ti nan fak ta loi maya statement chung kwa an thina ma an zak em maya eng ma pon sui ngam lo poisa tam tak an la chan zui statement chung kwa lungai mel Chelsea chuan a han huin a hlim phian maya mi puila chuan Clifton chung kwa chuan fak ta sup bok nen pu jasa chu pu a ta nen lama chuna vakala khaile ti khan result kan khata point ti lo chuan min va chua san ta cheu thu nei na chu kan ta ni chun zo mangai tlat atia Chris le pa a chuan eng man sei lo an ding hluaya pon lam chu an panta an ho ta po chu an zui chuak nak naka ka chung an lu chu a chu thin rem lu tuka ka se chu nek chaw maya he hun hi kum som thun chung ka lo ngak to sin Clifton chung kwa pai thak theina hun ram chang ka mu chun ka chan ta ti na lu chu dom bong mai afa pa Chris le midang om ve te po chuan eng man soi ngam lo a thin rem la lungai lu thuk chu han hnem si zia chang ani lo heti lai hian nei then po khan makatia adu dan chuan Damian chuan Alex chu that lo se ti hi ni ma se Alex chuan hena chang tlat hena chang mai ani satlia lova olsom angwang takin hena chang tlat mai chu mak antini chuti lai chuan Colin khan lo khola punai then meeting chu kam pe fel towa nak tuk tlaya I local ve manang te ngo alo tia Nathan hian Colin manga Washington a chuan sum dona lian tak khoi atomani chumi chung chang vera chuan Colin hian alo khol ani Nathan chuan hello kalang ati ol sam pota kapu ilo kalo chuan kan chevek theine ati le hrama Nathan chuan ka soi chi khelo em ni midang ti chethei tu le ti thra thei tu chu ke ma hi kan ni lom kan chedon lo kalo kalang ka ti chuan kalo kal don ani mai tin a phone chu da chuti lai chuan mi pui ma chuan je sa chuan thu lo sei meka ole mi thon khatte kan lama tang lo in om ti ka khria ma se tuna chuan thu nei tu chu nge ti chian ani le towa chu wangin in zawain bulthan thak leula tho ho na thatak a om zel po ka be sei ma se kan laka hel anom le chuan zangai na kan lan tir don lo ania ti na soya abula chuan Alexa chu alo ding veng boka mi pui te chuan luk takin an ngai thlaboka thua soi zo chuan Alex kanin lama mon changin kan pheto me don am niang I chak na te pokan lo mang chu ti na han soya Alex chuan cha kom khop mai ma se midang mu tu kalong nei sa to kapel he thei do tlat mai atia je sa chuan a khathiam Stevie nen in mon tu mani ti khria ani chuanin kan pa hosan to meng chu tin je sa le chung te chu ka chun lu ta an hota chu vela Justin le neli khan local ve bata Justin chuan Alex chu chuang khop mai a han kwa chu ta Alex chuan neli ti kha chuan hlim takin om tong che nang po atia an nui ho bak baka eng po ni se an ni po an kal vele mai angai ta Uncle Liam hu chuan an pia dewa chuan Chelsea khan alo en ranga Chelsea chuan zanin chu ti thle mai kho chak lam geng ho lo lian tu
min dan sak ani ka khia mi mal takin lom thu kan khil ve tiang che tin Alex chu kon chi baya Alex chuan ani na taka chun thil sual ka ti zo chia mi nun na kala zo chia ni ka khia min man don lovem ni a han ti fiam thuwa Chelsea chuan ni chungin thil sual iti hun chuan man don te nge ma se zan ina tan chuan thil thatak ti tlata chu wangin ila zelen theye ti chung chuan akal san ta ni ti chuan le man mo tak mai chuan university lama chuan a let le a Stevie Khan alo nga ka mang to nge zandak soma ka trap to a in silfaya in thak sok soka Stevie lo omna tum hun an suya chuan rang takina vakala Stevie chuan Alex chu phone lo tum ve mek bok alo kala hun to boina nei ni nge yang tin masakali store le luna te chuan apuin na tho tu ka petnem deu niang ti boi lo photla hei daw sompo alari em lo hi lo thleng ve mayang antia chutian soilai tak chuan Alex po chu lo thleng ve ta hlo mai kalisto le luna te po chun tho huaya ka na khalak lo lu tuka nakto ka kapu na submit nga langai sia min kha thiam don ya hantia Stevie chuan lung olo mel tak hian atlai to si khoyang kang kalang atia pak nom deuh deuh lena tu khrialom ti in chulama chuan an kalta ni chumi chan chuan hun nuam tak main manga hun thol an nei dun kha to boka zan rei lo ni chuan khuwa vatial tial boka Alex chuan let le mai a thai na khia chuan daw som pan hi bok vel chuan an let lia Alex po angum lama kala voin za chu hun a mang tluang ang reng khop mai a khuma amua amu hildon trap tia chuan kongka chun lo kik tat data tu de nge an nia khasa vek to awa honga anaw te khan ni entu hetianga in local ji chon Stevie hian a khriat chu honom dona chu wangin kamud don pianga min lo malis tu local hi angai lo nia atia selin chuan kan khrialom ma se zan in chui taksa chaw don ti kan khria chu wangin kan mu mai thei tat lo i taksa kan siam ha dam phot lo chuan kan ti tu kan ti lo ani don sin atia Alex chuan lo lut phot mai ula ma se zan danga chuan local ji angai to lawang o atia ti chuan taksa chuan han meta Alex taksa gol deuh thum te po chu an met dam huai huai o me roi lo te chungin Alex chu mu hi la amu thil nu chuan an ni po chu an rum lama an let ve le mai bok heti lai hian Clifton chuan khopui chung sum don na lian tak taka chuan thun nei na an nei let le ta statement a sum don na tam zo ka po chuan Clifton chung kon na chia choi lo nga ya chung vela wang chuan at po chuan phone call dong na sa ain soi fia zak maya lo pe phot mai teu lo chu ti khati phot mai teu tin atlom zok an ni si wangin atlom duai zel ni hian a khia chuta Tyson khana kon call beta Tyson chu abe pe lo khop mai ama wangin an chak lo ni te hian a khia han haulet khrep te po cha ka ma se angam chi asilo ti chuan in sum pham chung chuan phone call chu han la moin hai tak chuan hello Tyson enge ni ta a han tia Tyson chuan enge ni ta hei tu na in sual result chu chuak to don nge ya eng wang nge chon chin eng mai lo la soi lo tu nge chak zok tu nge chak lo ti te po ka kan zo khak chei nga kan ni alo tia chu ta a chuan a poi khop mai thodik chu hei hi ni kan chak lo mai pon ni lo Damian chu athito atita engtina engtin ni thei Damian tha thei tu nge tu nge ming tina zot ngala a ming chu Alexani Hopkins a security na thoklai kumsom ni bor vela nianga kumsom ni vela chu pa chon Damian a thatmo ke man mai chan nge ya mu ve ka du ni atita anina taka chuan Alex chuan Damian chu a that ani lawa ma se asoi sa a che thei to lova Alex chu chakta ni khatia ne anita kha tuak thiam lova ama lema a in tilhum zui ta bokani atita Tyson chuan azia lo omchu kumsum ni bok velin a thattia an khalen tur kha a thalo ni chu lova nungdam pon lom se
blood boka do geng timol phau tu chu alo ho huna Tyson hian alo that don tho boka chu wangin Damian tan chuan dam kho chuang ina omlo khun khoi mane ti chuan Tyson chuan arang thayang bekin ka rang jin nga lang chuan Alex in ti chu mai chana mu ka du ve ni atita chuan ole pui theina cheu kan nei chuan in ron soi mai don nia tin phone chu ada ta Tyson chuan chu thu khria chuan Miss Dolly chu ang takena kola Damian and Cole Sadian tu khani wangin chanchin lomom lo dak chu a khriat ve ngai tlat hello Miss Dolly thu lomom lo ka soi ngai tlat Damian kha in suan na khana chak lo chuan ke ni min mu a khre pon ma na a in tilum zui ta ni atia Miss Dolly chuan a in tiluma tina mit tui lo luanga a chan chu a fa pang chia a en kha nia chu ta Tyson chuan ni e a poi ka ti khop mai ke potuna khan ka khwe che ni atia tunge be pui chu ati wata Tyson chuan Alex anti Hopkins University Security na thoklai ani ome a chanchin kim chang eng ma kala khwe bik lo chu wang ke point ka chui chiang anga chanchin chiang zok ka lo la khil zel zok don chenia atia mi soli chuan ke ma nge na Alexa anti chu tha ka du ve ni atita Tyson chuan chu tiang kan chet nga lom chuan kam mual pho tial thei zok lat Damian po khan a zuam lu tuka chu wangin ati suang nin ka khria ke ni hi chuan pung pa zuam ngot kha kan ti tu ani lo fing taka kan chet ve ngai Baltimore ka chuan nok tuk lama ka jin dona sum don na lam thil chin fel tuk tam tak ka nei wangin chumi ka chin fel zo chuan Alex an ti chu tha theina hun ram chang tha ka ron zonga i chuan kan that em emang ase chumi hun tha lo thlen ma chu nang po lo in sum deula lo in zio so la a huna tak huba chu kan la don nia apoi mo beka chuan Alex an ti hi kan mel ma number 1 kan tha tur number 1 ani ti hi ani atita ni Washington lama chuan ni chuak po a thaviau mai Regional Drag pon afapa David chu sumdom na lama in sorbing turin atia Stevie nen anin nei thal tak nu khan sumdon na lam chau abue pui to afapa chu ama ai auto tan adua ma se an hnuai thok tam tak a then chu kum sum thum lo thok to te po an om chung zong kalkana afapa chu ai o handa ngal chu akan chia lo chumbi ni wang chuan David chuan adin hun tur chu asual chho ve ngai dona tuna po hian meeting poimo tak nei turin a hwai ve mek ani an company building an vathen chuan meeting turin an lo thup to khaile meeting kan nei tran thei trap to chumi ma chuan ka fa pa David hi kon company assistant manager tan kan da thak dona an tha tho tu te lo khilfia engkim zirtir turin tin an secretary pakhat chu arwat boka ti chuan le tuna chuan report pek na hun kan mangang atia Regional chuan afapa David nena chuan uluk takin an report hilo ngai thala kan company kalkual dan le sum kalkual dan zong hi ikhiat vek angai nia atia ti chuan mi pakhat chuan report alo peta zata hospital atonga suman lak lu dan te sum don na dang sum lo lut te an report zata David chuan kawan ai de in sum che vela tam dei maya atia he company a hian din hun sang tak thleng tu chuan a thorin ve hle angai don ti po a khathiam report an han pe sapa ti chuan a meeting po chu a zo ve ta an meeting a zowa then khatan chuak sang to tia chuan e china report pe hasa bek khan a phone a han ena message lom lo zet mai dong ta tu ka china dam doi in pali nena kanin ran siam pui kha hei pan hi chuan an kon cancel tat mai atita enge zia a han tia kan man ko supply te an duang ani lo an ti ni chi ma se hi chu do ta ni a ron ti point ka in pe fel vek to sia a chan dang nge yang atia Regional chuan a chan chu zong chuak nga rang che atia chu ta mi dang ho po chuan phone call an dong ta sap mai an buai na chu ain ang deuh vek so ka kan hospital an endika thil dik tok lo thiang hnim tok lo an muwa
kan hatok te thiam na hi atling tok lo ten ti kan hospital chu khak durin min thi tlat mai kan jima kan manwa te him tok lowa kan dor chu khak durin min ti te kan hnuai thok ten lung oi lo ba nan du ti te po buena chu kan thleng ta tup mai David chuan kapa eng thil nge thleng ta hi athia original chu ai ngai tu awang wanga hetiang kan chung ko chunga thil ti du hi tu nge niang tin a han ngai tu ngel po chuan a ngai tu chuak thei tlat lo chuta an ha thok te hne na chuan in buena tho chu chan chiang zokin han chui wat ula a chin fel dan tu rang taka kan ngai tu hu ngai don ani atia an jinga chuan nowa po chu om ve a no he company hian original nen hian an thogai zong in ang vel viawang ma se original chu company nei tu ni in house tak ani to a no wa ro chu thok pa ngai ve mai ala ni wangin original chungai hian lung oi che lo mani khan kolen chuan no wa hi a ko kina muwa an company a thok tur le tu na a tho mek na chu ti chaturin thopui ta na soma chu wangin tu na buena thleng po hi nawa malak na ni mana engpo ni se ani po chuang takina chuak ve ngala kolen omnara ma chuan avakala kongka avakik tat data ma se lo in kal lo wangin a chunga chuan a lut ve maya kolen chuan me chepan hi hilo tompuya nawa chuan oho katipal kongka in kal silo vak lo lut mai lo male atia kolen chuan anula tompui tin hna chuan tikhan lo mula ka thriam pa hi kan belo kange atia enge chanchin lo momi nei emni a han tia nowa chuan te rang mai min khrilang khan ma kan la zela tukin meeting chu apui mi a khop mai mun phang tongin phone call lo thlenga an tho hona an kon chu chat supa a thenin poisa an bil let boka tuna tak chuan tluk le ding on ni velin an tla hniamang malak dan an khriat lok lo phei chuan an tla chadek don ani so athia kolen chuan alom omna sachu Washington hian Peterson chung ko hi thil ti thebe an ni wat done atia nova chuan pu kolen tunge moi thopui pa hi le thil avan ti thei ve mole tu kha thil thuwa company lian mai ati cha chenghal vek theinia a han tia i khriat vela tur khilo i khriat tur chin chu kalo la khil zel zo khang che atia drag company po an buai khop mai engwang nge tho ho na ti to pani chan ti chu an han chui chia ma se chana mu mal tak tu malan hu thei lawa an chana mu chun chu ke ni ai thil ti thei zo kanin company hi tho pui to lo tu kan min tia kan tho pui lui zel cho chuan ke mani chu be tu ri sa min tel don awangin kanin chun zom na kan chu cha mai ngai ni in ngai dam mai teu ti chu ani deuh mai original track chu alu dom vonga eng tiam malak tu nge po khathiam lo ni kapa tluk le ding on ni le kalom kan chan tluk le ding on so mai tam fe kan nei ni rom ni a chil khana na man le mai theilo vem ni tin David chuan an zota original chuan David zir tur la nga hle mai kam poisa tam zok hi a poisa kan kol an ni hleinem kan in munte kan thil nei thlu tak te hi a poisa chan ti kan ni huna chau a bel khom kha kan hausak na anga soi thina lom atia tuna chuan heng kan thil nei te hi tiang hal don po ni la tu nge leidu chuang kan in zong kwal vel chung kan tla chenghal vek don tho chu wang ngai to na film zo kan man ngai ni David chuan ani le tuna hian kan house na tonga in khai chuak tu hian poisa eng za chiang nge ngai ang atia original chuan tuna hian makta duai sum nga vel chu man mai tu kan nei a ma se chu alat lem lu tu lok le ding on ni da chan betal kan nei lo chuan kan tla chemhan vek don atita chu vela David chu bank lama kalin loan lian tham puk tu ngozong kwala ma se van duai thak takin an company an tla chia ni ti chu an lo khedau thuk to maya tu man drag chung ko chu loan an lo pe du hau lo David chuan han ngel point om ziom thailo a mel khriat le thian tha te nge nia khriat te point poi sapuk tir phal anom lem lova thinran takena phone chu handa taw ngonga mamo huna min pui du lo thian chu enga ta man lak lo atia chuta a phone a message train kha chu han honga a han chiar chuan a thian tlem zong chuan David in chan chin kan lo khria apoi kan ti khop mai pui theina chakan nei chuan min lo call mai don nia chu tianga kon message chu mi enga mazat
amun hu chuan idea thaka nei ta naktu ka kan company building a local phot mai teu moi takin lo in cheula thil ti thei tak angin lo kalangai chuan kan company hi tu ema tak chuan ti chiat tu min an be ti chianga chumi zon chuan ha chu kan thok thei lo nei point kan hin support a kan in tel khom tha nei ti hi mi te hmuwa kan lan ti rangai ni atia ole kan local don nia tin an chang ta veka tlem chuna ha dam deu chuti lai chuan call an chuan a phone a chuan chin thak chu lo chhir ve zela David te chung kwa an tla chamek ti chu mi zong deuh thoin an kheto chu ena anui ver maya ka van ti fu don em tho pui thwa ka nei chung chu Washington a hian ka ho pui ber don e atia chutia a phone en mol lai chuan Nathan khan lo kola alavata Colin ka thil ti thedan hei mu mek ang chu tingo han tia nia he kalo en meka a ho pui le mai Drake chung kwa hi tu manan ti chia thein ring ngai lova ma sanang chuan hne so hle mai atia ka thui oi chuan kha tiang kha nang po thilila ti thei zelon chuan thil pakhat ka ti tio do cheni atita naktu ka Drake company building a chuni wakalanga an company chu le chhona iwa dil don ya an hial phalo tu poisa kan tok taranga ti chuan engkim mai chu kan ti fel vek mayang ma se kolen chuan punai then naktuk chu ma lo mo voina an tla cheve chia naktuk ka kan wakal ngal rom mai chuan an lo khathiam palange atia ma se nei then chuan arang theyang bekan company chu kan le watangai lo matia achan tak chu soi chiang lo ma se achan tak chu Drake company hi Ambrose chung kon hnuai om tho ania Nathan hian Drake company hi a bei chiam ti Lincoln an a khriat vai chuan Nathan tan hian a poidon lutuk mani hnuai om na chu bei chiam khathil ti kan irawa Drake company hian Ambrose chung ka tan ren om takin an sum don na hian an thok howa ma se Nathan hian thil dang engam tak tum an nei ni mai thei apu khriat ma lo le sak fel le diam chu adu ni Colin chuan apu thu sei chu hnial ngam tak lova ni ei tiang chuan naktu ka chuan ka wakalanga an company chu le ka watum don nia atita atu galo ni chuan David te building kota chuan report an lo om khat vek towa report tu zongin an om to maya David te pa fa kha in lama po an holo engtin nge kan tiang o tin building a chuan ria chil tok mai ni David chuan pan hena chuan kapa mutha ta mi momo ei tu ka zung ei vendon nge atia ma se pona chuak che chu report ang ho chuan rang tak mai nan ron bok ta tu maya David in company hi la chevek ton ta se entin nge niang ngai dan poi sang za chiang in chan to entin nge malak zerin tum ti zona chu an zo ta sup mai David chuan chan tu ber po khelo chuta kan company hi a chedon lo kan ding chuak le ba don ti na chang hi maya kalmai han tuma ma sen jinga than kha chuan entin nge ti don dorak tlok le ding on ni ai tamin chan to sia khoya poisa nge no kha don ti vel an han zo vel loi lai chuan an ko ta chuan Jason chu aka moi tak chuan alo chuaka mi ta chuan heu Jason ani tat mai an hoi phei thup chuta ka dang moi tak chu lo tlan zera nimin lama a thian te phone ho khan lo thleng tran ta ne David support tu an on kal zera en mai chuan an ho sak mel lom em maya ma se mi te chuan an company ta chia rampui tu khopin heng ho hi an ho sato kem ti chu an buena alani fo chuta Jason chuan report ang ma chuan voina hian kan khriat angin kan thian pa David te hi tu ti khriat lewin an be chiam maya ma se kha be tu khan lo khriat se kan du chu kan thian pa tan hian kan ding dona atop thlengin kan support dona tu man han ti chedon lo kan tran ho chuan ti chiat thei kan ni don lo ti hi ani adita pap mai Charles Marvel polo thleng ve a Lindsay pa khani original hi ka thian thania chu wangin top thlenga support kin huwa me alo ti ve a chu tiangin dewel te le midang dang ho po support tlat tu kha an ron kala thu toi te an ron soi liam ani chu ti lai tak chuan kar dang pakhat ro thleng le a aka ka tong chuan an thian te jingami chu ani ro mai thei a chunga chuan Colin le apa ve thung kha an chuanga ni zanlam khan Colin hian apa Joseph nena Drake company chu leya tum thu asoya ma se oi chi alova oi lo chungin tontu ma po hina fapa chu aron ji ve ni boya I thopui pa hi kha chiang me mo ke mani zo ke kan tal boi theinia atia tal boi don te nang ro man na fel fight tak kan nei ve kalom lok le ding on sum thum pangai kan le sakang
ti chuan kan chung ko chu til ti thei beng kan ni to ton ani atia tluk le ding on som thum panga mo chu anei amo atia nei te ga nge ani tan chuan eng thamma ni lo a han ti zuya Joseph chuan makati hle mai engpon in se David le thian te chu building chung lama chuan an lut vek to a original omna an han then chuan David chuan kapa pa thian ten ni hi min trampui tu le min support tlat tu ga local ten ni hi a han tia kapui thamo David thi kan thian thata kania a buaina chu kan buaina ni ve boka chu wangna top thlengin in tan kan dingang an tia an trampui thei tak tak to nem ti chu la chiang chi lo ma se original chu tle min a tha muang ve dewa David hian henga thian te hi alo trampui na sa ve to thina chu wangin David an house na han tok che chu trampui le ven tu te po ani a om viau mai ma sen house na chu tluk le ding on chin ani to a an trampui thei chiang em ti chungai tu ngai takala ni fo mai David chuan a thian te hna chuan an house na chu chip chiao takina soita tuna hian tluk le ding on ni tal kan mamoa chu min ngai tu pui thei chuan poi sign da kho langa ngai ula apung omin kan kol le vek don sewani a han tia ti chuan le poisa chu kan ei tam lo nangin ma simak ta duai khat kalo ti venge ti te a thenin mak ta duai nga o a then te phei chuna ai tam an kon tho ta diam mai an zinga chuan de rel che khana lap ti velawa chuta ti lo big ni du lo wangin a David hei ka ka tania mak ta duai tlem te chu om veang ma se ka trampui na che klo tho venge atita David chuan ma ka ti dewa a chan chu de rel nan hi chuan chu tiang em tu chuan an lein kom ngai che lo deu chu vele mi re mi chuan de rel hna chuan de rel kha chu ka dik lo zo ka nei kha atita e ni take khoi mo a han tia e ka dik zo ka lo keng lo tlat mai ni zan khan ka phonga ka wale ta ka da le lo wa khata kha chuan sing ta mom lo ma se ti khan lo kol photla ka lo thon le zo don nia atia David chu lom tho mai an poisa tho khom zong zong chuan han chut khoma mak ta duai enga mo za chu ni ve ma se tluk le ding on ni khan mo tak chu nia mun thoma thana hun khat vel chok atling khom chuta an thian te chu kan chung te tho phone leila han tang le deuh tiangu an tia original chuan angai to lo ve in thei to pin chho to lom atia ma se company chun tin nga ni don an lo tia original chuan thil thleng tu chu thleng don tho lom lom ha chon kan in huam te po hi a thani atia ma se David chuan ni lo ka pa kan tran ho chuan kan be le thei lom i be dong lo wangu atia a thian te chuan ni e kan tran ho chuan ti dan om em ang mi pui te po in kha le chen khan support to chuwa an support zel thei em ang chu atiboka chuta lin si chuan ngai to chuan ei ta Alex khathil ti thei takania enge ani na chi chu a khelo nangin mes to kenan a hlau dan te asum select na sat dan te aku ka bon zia te a khave hlek leka ma se naw ne na anin nei vela tang khan a beto ngai lo mai poa ma se tuna hi chuan an mamo e ma wangin trampui theina engamo tak anei mial ta kin ti in phone number chu a me chuak tak ngot mai ko la tum ta heti lai tak khen Alex chuna thempa dom kan tu kana kal ve me ka ei tu te le sakin a khai saka anaw de ji chuan a thom no te lo suk sak buka Alex a local chuan an hlim hle mai Alex engai lo ti don tin dom chu han tho dona a tho du su thempa hei ka kon kan don che ni hi thulom om deuh mai soi du ka nei a tia in enkol na sen so zong zong hi university la minan tum thei dona ati zia tak tak ani atia dei ji chuan chu an ti fel na le kha chu han en thok thuaka dom hei ani tak tak ani hi avalo mom em ti kha chuan Alexa poisa kan bat po kan bil let vek thei chuan kan zia le hok do ne atia dom chuan Alex min boy puina zong zong a kalom lutuk kadam that le ve le zan re kal kil puyang se ka chom me siam thiam sia te po kala song chu tin an nui dun bok boka chuti lai tak chuan lin si chuan Alex chu on call ta tlat mai anin biak lo na kai to khop maya eng tak chu niang mo tin ala lin si nge ni ta atita lin si chuan Alex o khria chuan an niam de oi maya zep nei robina soitlang ta Alex David te khan ha sat nan to ka an company an tlachia khongai ni trampui ve thengem lu le ding on hian ma moa kan tho khom sak diam liama ma se mun thuma thana hun khat ba ka tling khom theilo nangman ti dani ngai to pui thei chuan an lom watang ti ngai nan khasi lo wa ka on be top chen hi atita Alex chuan Drake te chung kwa an tlachia ti khre chuan makatia an tin nga ni thei
tluk le ding on chuanga an tla chia chu a oi thei lo ni an ni an tlak chia chuan Ambrose chungkua po harsatna a ani nge yang ti chu angai dan ania a chan chu Drake chungkua chu Ambrose chungkon waya kha an ni sia an tlak chia dan chip chiak chu Alex chuan Lindsay chu han zota nimin khan voi le khata an thopui te zong anin hnuk doka chumi wang chuan an phathok tam tak an chana compensation pek an lo nga ya an sum luna top ta thup mai box sia chung wangin an buai ta noi mai ni tin soya Alex chu angai thalo tel ani chuan melma an ne ni don chu an nin melma ni chuan Ambrose chungka tan po chu tiang chu a him chuang me lo Alex chuan ti thei vak chu ka nei lova Ambrose chungkua kom to lova Ambrose chungko paisa ka mang thei to bok hek lo ma se ang theng bangin Washington a chuan ka local venga ka ti thei ti turin ka local donia atita phone chu ada ta ni Lindsay chu tlemina thla muang ve te huaya Alex chuan engtina motak atom pui thei a beisea Washington non thlannan da ka san ve bak angai lem lova chu wangin alo thlan ve thoi po a beise ro hle ani apa chu a khila ma se Alexian eng chiang e ti thei an chian lo wangin apa chuan midang khrit ve lo chu tha ati zoka regional chuan meeting ka lo kowa shareholder honen meeting poi motak mai kan nei dona ka kalson putang cheu ti khan lo mula ka gai lowang atia ma se midang ho chuan kan ron tel ve theyang chu in huai thok ten an rin zo thenan che kan support la che nei ti hi kan lan ti ranga chu chuan an ngai dan po a thak dang nam thei mai thei sin an tia a thaviau takang tin atel thei om ang chuan regional chuan zui chuak ve ta zoka meeting na chuan an lo thu thap to maya chuta regional chuan thopui du om tak te kan din mun kan khoya kan tran tla na ngai don ani engponi se David hi su sei turin kan som photange atia David chroding chuaka thrian te u kan thil ton hi rap thlak viau ni the ma se kan tran ho tla chuan kan he le theyang kan zawai hian a chin vel thei dan tu ngai tu tlangila katani ti thinlung puchungin malak dan tu ngai tuang wo a hantia chuti lai chuan no wakha on ting chuak ta min kho thiamula ti na kon kan haya David John do kana chuan aban na le kha a ron da min kho thiam don nia ate le a chuak don ta mai chu midang chuan an muin ati phok lek zo ta vek maya David chuan nowa kan tron golang ai lai takin nga tinge a hantia min kho thiam teu nang ne chu anei tu in nia ban po akan lo ni mai the ke ni chu na thok pakhat ve mai kan nia kan du chuan kan bang thei lom atita David chu thina kan tuka intin moi soi a hantia ma se regional chuan alo khap wata thiampa hun gai takan thok ho ta ba ni du chuan i ban na chu kan pome i hlo kan la pek tur che po kim thlapin kan pe don chenia atia no wa chuan chu tiang ka du lo ve chu tiang be se bang po kan e bok lo atita chu ta midang ho po chuan ke po min kha thiam teu ka ba na ngai tlat an tia midang an lo ding zela an bang ta sup mai parok lai an bang ta thot mai chu mai chula ni lo min kha thiam la ke po tin midang po chun kan ding chuak le ta so mai regional chu aro ha lu tuka do kana chuna bok ta thlop mai a tho ha ni kapa hadam devin thok lo tin David chuan a han boi pui la khia ente cheu kapa hian thei to pina en kol thin chewa atei ma piang kai san tiang chewa do sak big nei ravin company dangai point in lo a thazok vek a chungai thil ti hian ta cheu in chunga a thata chu tiang hian in rol le don mo ati ta ka chuan ban da tum ni om tak te chu tle min an tim ta dewa ma se no wa khan thren te u ani tu ang chu ni vek to long pil me ka kan chuang ni to hi long pil me ka in chuan a pil pu yang cheu ma se tuna hian zuan chuan na chan sin da neya team su a hun lai ni hi a hantia no wa hian heng thok te hi alo thlem lok sa veka kan hnung zui hula
na thazok in tho theina tur ka bua sei sakang chu alo ti dok sa tiam hilo nia mun thuma thana mun kha chu an bang fel ta dek mai midang la om te po chu original an mai za wang chawa om mai an ni tua ani na taka chuan no wa chu zui ve mai an du vek to ni David chu athina rim khop maya no wa chuan midang chu hne vek to ti a khia a to pa me chuan za som re chun bang ta veka za som ni che an bang ta an company chu atlu che chiang ta khop mai original chuan no wa hne na chuan a to pa chuan nang ma po hi min be tu ta zinga in lo tel ve rang ani mo ani chuan tu nge heng zong zong bul tum tu hi min khil te chumi khia chu kan phu ve ni ti na soya nia in soi dik heng zong zong bul tum tu chu Washington om tho hi nia a han ti chuan tu nge niang Washington a Drake chung ko aya thil ti thei an om em ni chutia an hoi a ho lai chuan Colin le apa chu an ron lut ta hlol mai an hunga chuan reporter chuan ron zui lut boka an zinga pakhat chuan alo hawa lo lu de su atia man se Colin chuan lo lu se poi theinem ke ma ko lun ni kha a chan chu Drake chung ko ta na khriat rang to tur thil thleng dona chu khriat rang ani theinan heng reporter the hian chin chia thlap se min mu pui se ka du ni atita chuta David chuan eng thil te turin nge in local a han tia ole kan han soi to nge voin hian he tiang hi kan ni tak sia chuan Drake company hi lei chon ka du ni atita maya David chuan ani theilo in chung ka din mun dik tak kan khave vek he tianga te tu hiam pui tu thatak in nei ni tin a thin ran ta khop mai Poland chuan ngun de vin ngai tu ola tu nan ba ka hun thwa hi in nei to lawang in bopel chuan in dam chung in ding chuak to lawang in company hit lu la ding on som thumin kalo le nge atita lu la ding on som thum panga kha nei than khana pe a ma set lu la ding on nga chu hle patum ve ni ma se David chuan a oi do a chan chu lu la ding on som thuma poisa nei ngal chu an tam lawang Washington chu soi do an ron ma po ni se chu tiat lu la ding on som thum chuang transfer hal mai thei chu chiar tham le kan omang Colin thi chung kwa an kha chiang na so mai sia ma se Colin chuan min ring lo ni chuan Metro Sky Bank manager hi kan phone anga thodik ka soi nge soi lo chu fin fiang a han tia midang ho chuan phone loudspeaker a da chu an ngai thla thop maya hello manager Colin kania ka account number chu mi khami chu ni chuan poisa eng za chiang e om min han check sak lok thei ngem a han tia min long hak lok tia midang po chu ngoi thopa reporter ho po chu ngoi thop maya minute khat no vela chuan ole hele lo le ding on som thum panga omani hi alo ti tamai chu vela ma kan til tok chuan phun ta de nok maya chuta Colin chuan tikhana chiang ta engei in thutluk na chu ni don ta le a han tia David chuan ateu lo mai eng ti kong mai kan phal don chuang lo nawa chuan ngai tu chiang teu tu na nga hun thra hin tong don to lo nia kan ti mai ula bul in na tran thak le thei jok don alom in company hi in khal phal lo e gaw chuan a chiat pui don chuwa in dam chung in ding chuak le to don lo alo ti ve buka David chu a in sum zo talowa nang mi bum mang tin nek mai a han tuma ma se pa chuan David in sum ro kut thla khan om zia ani don chuang lo atia chuta Colin chuan ni ipa thu kha zomla thutluk na chu siam wat jok teu atia David hian a oi theilo ni a chan chu Colin hi Washington a alo om tir chuan kom tur mu mal anei lawa David hian a khongaya a kom veya mi ho sign to khom na te khuaya an sum don na konga te po an puya ti chuan tlem in an lo lian ve zera tun din mun an thlen thei chan po hi David te chung ko hian an pui thun wang ani tuna he tiang hian an ro let le chu ni mai sia a kha thiam thei thot lo ani midang ho po chuan engtin nge I thriam pai phasan thei zo in chung ko hi Drake chung ko hian an puya wang sewa tun din mun thleng thei ni kha tin a than chuan Colin chu an ron awa
chill te còn chak to kanom chu ta Colin chuan chill chak tu lam chu papan ngaya a maya chuan an benga in zakhem in lo in rol ve na tu ngom lo voin hian in thona company hi ka leidona ka lei ngei bokang chu ti hun chuan Washington a hian thu nei bek chu keima ka ni tawang nang ni ho hian ka trompui na ngenin min ron la mu fo zo kang tin ain ring to khop mai ma se David thian te chuan David chu an tran ve tlata nawa chuan thil hi thliak thiam ve tu ania mi khing chuan hun lai hi kan nei veka Drake hun a zowa Peterson hun in hel chuak don ta chu apom thiam a piang an dam ani mai alo tia David thian te zinga chuan David po chuan Colin lam chu a on ta dewa a chan chu David te chuan tlak chia to em awangin an din chu la thei a be sei to lo ni nakin hun angai tua tun hi hun ran chang la khun ani ti khia Colin lam atran chuan nakin zera adu sak ang ti a be sei tran ta dewa Colin chuan tuna hian kalam atang chu na thatak ka pe chunga ka sum don na hian din hun poimo ka da bukang cheu ma se David lam tang ho kha chu ka thian thwa te poni maula du sak na engma ka lan tir don lo cheu a han ti le chu ta zet chuan dewel chuan Colin lam chu a hoya ilama ka tonge a kon te chuak ta Miriam chuan a pot thuaya eng thir ngai ti ta atia dewel chuan minlo khapsu atia Colin e thu soi kha ka ngai tha e soi dik zoking ka khia tuna chuan nangni chung kwa hi thil ti thei bek ni to to ni na lang chu wangin in malam hun zera tho ho thei dan te aom don phot chuan kalom ngo tang atia Colin chuan a thal tuk edu thu sam tu thleng ngei turin ma kan lang ati boka chuta de khel chu a phur ta khop mai thian te u Drake chung kwa chu an tla chita tuna chuan Colin te chung kwa hian man khoi ve don ta nei hi Mr. Original nangni point kha thiamula in pom thiamula in company chu leiting mai teu tina han soi zuya midang ho chuan nang kha sum manga lei thei ren omna poi nei lo an lo tia ma se derel chuan nga ma ngai lo a chan chu a ham than na tu ka kha na Colin chung ko chu support lo thei lo luk la ding on sum thum panga nei tu khan ni mia ba chu ta Colin chuan a hunat lai zel da ka chan ve hunin peila ti chuan chu min hu chuan in thutluk na hi ka khadu ni in la phal lo chewan ni chuan in chir vong na tur thila thleng mai thei chu wangin hanin ngai tu ve le phat teu tin Colin chu cher pa khata chu na thuwa a phone chu han met niap pa da ka chan ve chu ngak don ta phat ni na lang chu ti lai chuan len si chuan thil thleng zong chu Alex ne na khan ava soi ve zera Alex chu man mo ta kena kon kal ve mek buka a kon thleng ve trap to ni Colin an tlu le ding on sum thum panga anei ngo da na chuan Colin pui tu chu an chung ko jing mi tu motak an ni po aring hala nakin deuh chuan Colin chuan le in hun chu to ping ka khia in thutluk na chu nge ni ta a han tia Original chu angoi ran me a en ngai ena eng ma soi thelo chu ta David chuan kan soi to kha eng appointment thle mala kan thutluk na chu angai rang kan khal don chuang lo a han tia ma se Original chuan lokin tin ron ding chuak ta muang chang chuan Colin lam chu hoya a mela chuan beidon na mel langa kavem ti e ati chuai ta kai mai Original chuan an company khal a han phal che chu bidang an mani support ve tu te chuan ani theilo kan thei top kan chua don alom midang hne na kholai chuan kan chiat pui mai zok chu po chu tha fe zok hetiang mi khing laka lek phei chuan i khat lawangu an lo tia ma se Original chuan ngai tu na thui tak se na ngai ni ke ni chung kwa chau hi kan ngai tu theilo ke ni Drake company hnuai a hian na thok sang te ran oma ke ni kan chiat hian ni po an cheter ve veka ke mani chau kan ngai tua lak chiat thak kan in huam rengot khan midang tam tak kan kuta anom tel ti hi ngai tua tha chu wangin anei tu ni na kan nei to lo ni mai to na ma se he company hi anei tu chu tu polo ni se an hnuai na thok sang tam tak awang hian top lovin a kal zel theina tung kha pui mo zo ka ni chu wangin khal mai kha a thain ka khia ati de
chu thu tluk na siam da na han soi ta ka chuan midang lo om ho po chuan makan tin fing anti dat ling hle mai press meet po chuan an faka ama chaw ngai tu lowa midang ngai tu na chang khre khopa mi puitling ama ngai he ni mi lo tling tu ga dik tak chu anuna midang te ngai tu na anei tel thei tlat an dia chuta kolen chuan ani chuan he paper pok lo keng thap to he company hi kan hena I khwal ngai ni ti vin fianan helai hian ming sign la ti chuan paisa po kalo transfer fel ngal don nia atia original chuan ming sign chu hak sa ti khop mai ma se kong dang om si lawa pen a lai chu la an sign don che chu login ti tu pakhat anom ta an han hoile ta Alexa alo thleng ve che Lindsay chuan Alexa han hu chu a thla mo deuh song song mai engtin mo tak apui thei a be sei tak ani chuta le heu Alex de thal chu engai ti ve thin tak a han tia Alex chuan ke chu Hopkins security na ka thok ve mek ani a han tia chuti rai tak chuan nei then chuan Colin hena chuan Alex kha be boy su Alex kha va be su le kha sign kha ngai tu zok ta che sign ti wat te ti na ro vi na nei then hian helai muna thil thleng mek hi a khriat ve vek du wangin a ko kin Colin tak sa hian anin piak po vek theina tu kholan manga helai ko ma thil thleng zong zong hi nei thon chuan alo mu ve vek alo khe ve vek bok Colin tak sa chuan camera te ko te an da ko khiaw wangin chuta engpo ni se original paper chu han sign ta che atilea Alex chuan Colin chu uluk takina ena aum dan na chang chuan au na pha Nathan Khan heng zong zong hi ati ti kan yakin na anei ta tat mai chuta Colin hena chuan in thil ti dan hi diklo etiang thil poi mo hi chuan mi mal du than na zaren ta kam han tu kan ya sin nang hian original hi du than tu nei lovin in nok lui ni chuan chu dan kala ni sin a han tia no chuan nang pa kha enge moi kon in rol vele eng ma in tham hoi na inei velo ti na lo awa Alex chuan a pen ken lai chu a pen per phei deuh no la nowa mal puya tak mai chuan a zoom lam zong chuna fu chat mai aya tu nge a han ti thota midang ho chun nui deuh huka tu man eng tin man ti lo che u pa ve to ni hi a boi thla ka ni hi ti na nui deuh huk mai chuta Alex chuan original hena chuan tuna hian dik takin min chang la I company hi khwal idu tak takem chu ka khadu ni atia original chuan du te nang o a thei chung chu hum ka du ma se ka ma chu ka sil thei si lo ke ma wanga chung ko tam tak anei zon na an cha nai chuan chumi wang chu chuan khwal ka kan ti mai zo ka ni atia chuti chu khwali du lo tak zet chuan trampui thei dan chu ka nei mai thei sin atita chu vele David chu abe se na kon sang vele ta Alex chuan reporter hon hena chuan ani chuan chung ko thil deuh te le in khret velo tu ko thil te suya ngai dona min lo wa chua san lok mai ta cheu a han tia ma se chua chun tum lo na sa nang lo kal thak thu khan kanom lowang helai hmana thil thleng zong zong hi kan lavak don an tia Alex chuan o thate te ka soi lai hian chuak mai ula thatu hinia tin a thiam thil pakhat chu mang tong kai le ta voi le khata reporter pakhat ke ko chu a thlek ta hok mai engtin nge Alex chuan a ti po an khre man lo chu pa chuan a ke ko chu siam thadeu chon chona chuta Alex chuan midang ho zong po kha he pang hian inom du ni lo chuan chuak mai teu a then te phei chu kha mei chia den ni le ngal in malwar moi tak kha munom ti zo kan tam don ania ati ta ka chuan pakhat te chuan an hnung tola ti chuan an chuak ta veka an chua vek no chuan Colin chuan Alex hena chuan engei sei du chu han tia Alex chuan midang dei biang mai hian heng thil zong zong hi lo mu ve vek ti ka khria chuan nang ma ti ti ka ni ti po ka khria atita Colin chuan enga he thil hi ke ma ti ngei ni hi tu thun hnuai ma kom lo atia Alex chuan Colin lam chu ngai sak lo heng thil ti zong zong hi kapu hena ka sei chuan eng khrem na ngei to don ka khredowa ma se poi chu ti via bang atia Alexian Nathan Khan alo ngai thain chung thil thlang chu mu vek ani ti khria kan ti to kha
chu wangin Nathan chu a betok mai ni chutia han sui ta ka chuan original po chuan chung chu Alex unau pa Nathan ti ani anga ti chu aking thiam ve ta chia mai Nathan tan chuan ala vio tho mai Alex chu chung ko zingami ani to lo mai thei ama ko chu Nelly la Justin tenen an line nai em a Justin an hena sui ta se Justin an apu a khil chon vele chuan a poidon Colin chuan in thu soi chu ka khathiam chi lo ma se kan ti tu hi ti wat tiang original imping chuan sign te le atilia ma se Nathan khan atok sign ti lo me ro kain lam le si e a gon ti tamai Colin chuan a ko kin an in biani di po ze pe to lo engtina ming voi kha sign chi anga i to hi ming voi kha chi sign in engkim a fel thei to chuan in lam le don mo atia Colin chuan nang man min roi nge nia ke man ka roi jok se tong kam vinin min chang lek su kain lam let ka ti chuan kain lam let ani mai soi tuang mai nei velo ati ta ka chuan Colin chuan ani de le tin original kanin ram siam no chu kanin lam let le ni chu in company chu kan le le lo meang ati ta chu vela David te khan hlim ta khop mai ma se no wala mi dang ho khan lo kan nai ve a ani theilo engtin nge ke ni hi ni ve don kan na zong kan ban son pha fe ka sin an lo tia Colin chuan poi ka ti khop mai tu mangin thil akal tat lo in zawa in dolok singa in dong vek don nia a han tia thren kha chun lung oi ta lo dolok singa chu enga tan ma kan ti lo nang hian na thatak min offer ka wang chawin in hung kan zui ti kheta che an tia an lung oi lo ta khop mai Colin chu a thina kan veta ani chuan in dule Drake company a chun zelo lan mai lom ka leilo ni poin an tla chedon thowa in ban ala ngai don tho chuta ke sing nga tho ko pek thei cheu chon lom hle jok ta cheu Drake company tla chamek ai hi chuan ka company hi ala lian jok don tho ti na be se chola ti sang ve khop mai chuta Alex chuan Nathan a khret tu chuan ti chuan le an company tlak chet na hi nang ma ngein isiam thatu ani ati data masin Nathan chuan kan chung ko jing mi point ni to lova chu wangin I thu hi ka zom ve ka tul na ka khelo Drake chung ko chu ka ti boi to lowang ma se an lo boi to na ero an manin an chin pela ngai towang atia chu Colin chuan a soi chong ve le a Colin chuan Alex ne na chuan ti chuan le a chang tu pa ini ta sa ini tang thei don nem kan lo enang chu atia chu ta ka jinal chuan Colin le tho mai te ani lo chuan ka khat chungin kan tla chevek don mitam takin ani zon nan chan don tho a han tia Colin chu ni sang mai kha Alex nei lom ani khaning tiang nge pui don chu lo en ma supportila atia chu ta Alex chuan ka jinal ne la chuan lungai su in ha sat na zong chu Lindsay hian min khil vek to a han ti ta ka chuan Lindsay na ko ni tak mo tin kha thiam ve chia ama zong kha chuan engtin nge Alex chu local ve ngot theidan an kha thiam hlom lova tuna chuan an kha thiam ve ta chia ani le in company chuan ngai ole thei tu kan engza chia moin ma mo le a han tia original chuan kini chuan nei eng ma kan nei to lo kan bat bel to zo kang ma se min tu sak tu te hian an han tho khom yela chuta po chuan mun thum thuna mun khat ba kan nei dai lo luk le ding on chuang fe poisa kan mo ni ati chuai gai maya chuta Colin chu lo nuya ti chuan le Alex chuan a pui thei mai thei cheu ni security ho hi an hlo lo sang bio mai thei nia lo thlir tiang le ati le Alex chu ngoi wanga ti chuan a phone la pu je sa chu khol ta midang ho chu nan lo ngai chang thap maya hello pu je sa thil pakhat min ti sak thei ngam le atia enge ni ta eng po kan ti mai ang chu atia chuta Alex chuan tluk le ding on nga ka momo tlat mai atita enga tan nge chu tiang za chu ka khe ve thei ngem atia hei Washington ka thian thra takin house na to ka an company tla chetlat mai chumi to chom poisa momo ni ngai an ole ve le an ole ve kang cheu chu ka tiam a che atia chu tiang chu kan man ti ka nga ni mai lom ai tam po ni se na ngai ti ta chuan kan ngai to mai niang chu atia
mà sẽ tụi nó mấy chuan poisa lúc lại tiếng on thì đã chân về chiếc ăn này à đắng dùng hết chú suma chân tiếng ngay thiếu rất là nia poisa in cần cô tắt lâu à Alex chuan anh tiếng nghe ngã ngay yang anh tia ni som vel chu ngã ngay yang thì ta cả chuan Alex chuan anh đi chuan giờ về chú lâu thun mấy ula bạc chú tị đàn cầu dùng về tổ mấy đó nia tia thì chuan giờ về chú Alexa cao na chuan anh còn thun tập hot mày chú ta tụi nghe cái phone liền thì nó ngày tua văng bố này lal kha cái chuộc ta dốc mày bố này ambassador làm akola Nelly akol boka anh trong lệ turin atipa ngal boka ni Alexan bố này lal abedu Washington na local laya chol moina ahlan pa khani an han thita ka chuan rang takin bố này lal chu phone an pe Alexi dammo enge ni ta han tia he poisa min puk tirla ka du le maya atia terang mai ang zangai du kha new year ka sum don na de tu nga min ti te po kha kan hlok pui khop mai kan ram tan po ma son na sa ta ka thenga sin mo za chu soila ka kon transfer mi donia ati tamaya Alex chuan an lam mo chin pak zong chu soita chu ta bu nai lal chuan a kon transfer tamai minute som ni po a kal man lo drag chung ko mo tu zat poisa chu nei ta kan mai midang ho chuan lom tu nge nia hlau tu pon kha thiam lo chu tiang khopa thil ti theian bula ading ani tian khria chuan Alex chu an hlau de rom hia lo me ma sen hau chuak te hok ni om tak hian kutan han benga Alex ne na chuan lom thu an soi tona nang chu om lo la kan vat la chena sadon em kan lom lu tuk an ti liama Alex chuan lom thu soi na hunala ni lo in tho pui zong te kha bele ula amma in ram siam na ai sangin poisa kam pe chunga tiula an zawa in tho pui te kha nei let le vek tu mang chu atita original chuan amma sobeka tan hospital lama an tho pui pakhat chu an phona khongain kanin zom na kha siam that le theini se kan wadu ve awatia ma se chu mi te chuan kan soi to kha ke ni ai thu nei jok te thu kan donga in ram siam na kan kal pui thei to tat lo an lo tia ma se original chuan amma ai tom poisa kha kam pian chu a han ti chia mai chu en ti mo en zat ne niang an han tia en tin mo chuan an in zom na chat to nu po chu an siam ram le thei ta hlo mai original chu hlim le tran ta midang zong khale kan tho pui in nu tok zong te kha phone ula na i thok to nang ule a han tia ti chuan an phone chun phonga mi chi khang an beta sup mai minute som a kal lem chuan an tho pui zong za som re chun nei le ta vek mai le abak za som ni chu so kar lam mi ten nia mi mal ta thutlu na han siam zong thailo committee te ko le phot ngai thil te ni wang chawin an ti fel thailo mai zo kani ma se tuna chuan ngai an ole thei trap ta len si chuan Alex ne na chuan lom thu a soi thalea nang chu omlo la kan pa han buai don em nang ma wang liu ani a han ti ta ka chuan dang ho po chuan ni Alex nang ma wang hi ni ava han lom om ta kem tin Alex chu chibai an bu ka Alex chunga chuan an lom zia chu tong ka soi chua sen pon ni om lo ve eng pon ni se an buai na zong deu tho chu Alex chuan minute som thum chung lakin a chin fel sak ta vek mai ole chun zom chu episode dot le kan kon tianga